pasal tha lunglai le lungsa hung som pakhat na ziak tu Jacob tu lot chuti ani chuani ti tur om chun chu tu emo rol rala chathin mi huai sen tak I than chu angai ti na nia kong thui tak ngai tu in imitir chu atur ta zinga lu sei tong thiam nal tak tu emo imamo don ani ti pot siang ani ti chuan he khu a hian lu sei le ma chang tur itir lu dona aw phoya tang ringot po riat chu thei tur mi chu nang ni ta la itir chuak du chawang mo a han ti ta faka lal zo ku nga chu ding ta hluain isoi dikani zeb na kemo mual zol tlangwal te khatam tak an tlan chuaka mi pui tam zok te point khuwa an lo chu asan manani ome mual zol lalpo achin soi tur shelovin atlan che manani ome tho khat deu lai khan tlangwal panin mual zol lal hi kan khothen om mai zol nga khuwa an muani oma zol nga khi tho khat lai khan lal sailian anen kan lam tang ni tu ra thlem kan lo tum to in zali khuwa zet an ni ve boka wangin ti hian thai zol tlangwal te an lo tel ve ta ani hi a han ti chara lungsa ya chuan engpo ni sela tun hnaya I khuwa hian mel thar deuh lo lut an omem ti na zokta lal chuan om ti la an tam ang reng khop mai in khuwa mai ni lo khodanga tanga pem lut po kan nei atia lungsa ya chuan chung mi ta chunak tuk zinga lalmuala ko khom vekla rin hlel turin engma intlang thantir tur anilo thamuang taka an local huna chung mi ta chu kan la rek chuak jok don nia ti chuan poi ho om na po chu kan chui chuak thei mai thei asin khodang in run le ma in ikhua hi ahim to kemti ifin fi ma saturani atia lalpo chuan tlangwal midang lam tak chuini ithu soi chu ti kan lo tum don ange atia khon bol pani te po chuan lungsaya kal chuak ta chu thlir zui dau davin lalpa ani khalal chi le kuang ta zinga mi ningat mai akho sajia khan chu chu ka mu thei ani atia lalpo chuan lalin thure le kal mang aman phatlatani minamai zongani hau lovang an tlangwal enge moza himdam taka atlan siat pui thei ni chuan ani kha chhorna tur kan la nei nualang afin nakha anamai lo tlatani atia lunglaya chuan tlangwal panga lo hruai lutin a u hnena ka u midang hi chula omri sela ka duni enge mo thleng thei ania fim khur thu hla ke ni chau hi la omri la ka duni atia lungsaya po chuan remruat na thatakani an khotrenom run tumin man lo la mek zokani han ngak photila naktu ka poi tlangwal he khuwa om te hi hriat chu kan tum don nia poilam hi kan chinfel masakan ngai ani a thei chung chu in lo fim khur don nia in buana omani poin minep tak angin lem in lo chang mai don nia in ne sa vek turan nia enga ngai su atia zong china chuan kha tak kha harsa ka ti thin hun rei tak midang thu nuaya kan lo om to thina nangni zara hian kan theina tak tak te pho chuena om meka nun chan zirin tun ma zong a in kan lak to zoka nima sela tak rama ero in thu pangai le si thin lo tinua nu in lungsa ya chuan kan theina le sakna te hi ahun taka kan lan chuatir thin turani mi mulai adi thin lowero kator pui khop mai che loti in annui ta haka thlenin tur chu mun nia an zonga an mu ve mai bok lunglaya te unau chu mei thai tong du ve tak ina chuan an thlenga hei hi lungsaya thil du ber zok chu ni ome zong china le neilaya te howero indanga an thleng thum zanalonia zanrian par khama chunmuan pain titi khochang an soi hova lungsaya chuan in nei tunu pidu kimichu zona ahan zot than leta kapi heila in khuwa hi alien na samai sia thaizol pasal thate la hi an local pho to ni in kan ria
an zinga hian pasal tha than hola hi atel ve mai lo mo atia pidu kimi chuan hundanga kha chuan a lo tel om ka hrelofa tun tuma ero apoi mo hle ning chumo a lo tel ve ngai kha an soi ka hriat dana tuna hian lailung lal suaka an ti thin po kha anu pui nen an pasal tha pakhat nen thai zol lama an mana an that nga lo mai po heng mi te hi chu dam ti reng tlak po an ni lo ve lo ti zui talua min lungsa ya chu aphu deuh zuka lailung lal te chu tun thleng hian an la damamo engen la ka duan na yang ni pitar putaran ni to mai sia atia pidu kimi chuan lailung lal hian anei hlu te kha runan ni ma khan alo thukru dai to ni oma an soi manga ro hlu anga hle ni ome awam na zo chu tumin pasal tha than hola hi abuai hlea an thi ani chuan eng tika ma an mu thei donin an hra si lo an la dam sen lu lani ome atia lungsa ya chuan lal suwa ka tenu pa chu an fel hle ni in ka hra sia atia pidu kimi mita tak chuan enin he pitar hian enge a hriat ti a hra du ni pidu kimi chuan kan lalin asoi ka hre towa thaizol lam hian lu seilal te in pum khatna turin ruam man na siama chu heng lal te hian an du lo vani ome in lal khala dam sela kati hle sin ani khalal thata kania luang pol po ka kal lo na chin ka hre to lo ka va pa te po an om ta ka sin mole an ni khala dam ve ta kang mo atia lungla ya chu lo in rol vele in lal chuan chu tiang chuan a soyamo atia lungsa ya chuan thudik taka soya ni don chu chuti rualin kum u palam te hi kantan in hlu emema taralama hetia rethei taka siam hi ke chuan tha katilo nang po hela mani chawini oma thamuangin kan kalsan thei don lo chawani hi a hantia pidu kimi po chuan isoita ka chuan ni e u palaman ni to a hetia ti khera chu an ngai bik lo takasin eng po ni sela zanin chu kan buan sakhian adim hau lovang cheu in film kurdonia atia lungsa ya chuan kapi chulam ngai tu du su nang ma hi in mangai vela midang ta na nun hi bansan to te khai hatiang te chuan itar chaklu tukang ahan tidam tapa pidu kimi po chunui ta hakin mani hi kan lo in theng hil le thina lo mo atia nuizui hakin tarlam to hi chuan fakhi nuamantia hetiang to huna hi chuan du an soitir thei to thin ani ti chu lungsa ya he na hra chiang le ni kapi tidaila tun nai maya hian poilam khojin thang tak he khu a hian an lo lut lo mo chu tiang mi chu mel hriat inai karing tlatani a han tilea pidu kimi chu intinin chanchin thar an hriat na nar ti thaka alo hrena me mai hretai renge mole manni dewa khan khuwa an lo luta poi kholama an jin fo thin ni in an in soya anin soi kher na chan po an mi zia khan lu sei an ang lo riawa hrian na kaneya ke ya tong tam ta chuan ka zot ta ni poi ram lama chung te nei ang te khan anin soi ve takna ke chuan ka oilo an trong manga tak kha chuan lu sei an ang viu takna an mi zero adang dayani in hriat angin ke ni hi chuan khual kan lu in thatakin thlen kandil ma sapota chumi hnuah ti tur om ang te zotin kan chengal bor thinani poi hovero an dana dang dewa khual an thlenin khual zok te hi an duatin an lal ang mai nan lo chei bol thina khualin engman tingai lo chu an zia khan ka mutlatani atia lungsa ya chuan amit mul chunuai ta nakin aruk chuan le lama hoya akhide usuk bo lungsa ya chuan kapi chu ihrian na la thahle mai kati ila chak thahle don ani hi tlangwal na ran hi chuan thathuya pon tluk kher chain karing lo tina han fakle zeta pidu kimi po chuan ani takasin tunlai thalai te hi jong soichin chi hian tia aba khen ti pe me ulo lo ti in lungsa ya po chuan
naktuk lam chu I hovin in hi kan sathadon nia kan omrei lo mai theya in hi kan buai pui ma sadon nia idam chunga sak that le ngai to lo turin zawnuam takin kan sadon nia atia pidu kimi po chu nuita hakin lungsaya chuan chung ho chuan engmel nge mon put reng reng le poilam mi po an lo ni tak tak mai theya tha tu thu mun ta chu mela kan lo inang na samai sia lo ti vela in pidu kimi chuan an samzial kha uluk takin en ula in sathiam maya ti thang velo ta chu an sam te kha an zial phel phungin ka ria ka ngai belem phe chu ka helo pakhat kha anara bong thale maya nang ni ai hi chuan an te da izokin karing mit mulpo an nei chadun khop khamo tlangwal fing takin nia in hailowang lo ti in lenglen ar akuan ta ka ro zolbuk chu an pan veta ani zolbuk an thlen phei meu chuan an lo chuak dar hlom towa tin khualan nei nuala wangin khual buan lampo an hoi thei meu lo ni inalang lunglaya te unawero zolbuka chuan om tar in lungsaya chuan midang te ti ti chu chi takhian angai thla zona zot buailem lo zon ngai shan lo an kho then om zol nga khuwa te run an tum chu then kha chuan trul an tilem lova papa khate ro chuan hetiarem na kong kan hoilai me ka ring lo ti khong lui te hi chu me mi mak mai tur alo ti fe poka chung mi telaka chuan dot an soi chong zela ni ti lunglaya te unaw chuan an thathiam maya eng phei zong an soi san lo zanarala kuwa vartak nuwa lungsaya te unaw po chuan lalmual chu pan ve ngalin tlangwal enge moza an lo om towa lal chuan thu chu lo soi mekin zol ngak arun kan tum chu kan thulri mai ngai don ani khachunga hian thil fel lo wa oma kuala tanga local zong zong thai zol lampo ni sela inom na nga ya khan lo om ta ula kan khon bol ta hian ngun takin an en don se uti lo in shiaula thil dangero aom lem lo thum in huai san to kemti kan en chin don na ne bermai atia lungsaya chuan lal chu pan chovin lal chuan lungsaya murual chuan engemaw soitur ane ani ti a hrethiama lo hui zavin lungsaya chuan lal hnena lalpa keima hian en fia ka duni chu rem min ti sakro atia lalpo chuan ekhai chu kalau ngai tu thleng hau lofa poi ho iman chuak the ni chuan katan mi hrang ini to hau lofang lo ti in lungsaya chuan tlangwal ta chu pan thla man mo lo ta ka han en kual velin lalle akhon bol te po chuan ngun takin tlangwal te chu an lo thlir ve poka reitok fang chutia a en kual nuwa lal chu apan lea lal beng bula chuan engemo asoya chuta lal chu bunghut mutin lal zo ku nga chuan khalai asir berading mual khang tlangwal pani te kha helai a hian loading nai te u midang zong kha in tol hnung deuh don nia anni hi mi huai sen tak anni ti ka ria in en tonatan anni hi lo chuak te se atia lal chuan tlang au chu ko na in engemo hrila chuta tlang au po chu chuak zui ngalin thaizol pasal tha than hola chu apan thlatak ngal bok thaizol pasal tha in tlang au thu soi a hriat nuwa akianga pasal tha dang pani ta chu hril ruvela in anni pathum ta chu an to nuwa chuta an silai chu lo va so in an zo nuwa pa ngai tak chuan an lo phei velea lal chuan an in pe khatta ti a hriat nuwa tuna kan ko chuata mual khang tlangwal te ni a kan hriat hi poi tlangwal ten nia anni hian luang pol mai ni lo khoni dang kan sangoi zon pui te chu an lo run towa an pasal tha hovin an lo fe chuak ani thinglun lal zoku nga hi bum themo antia anti sual hle ani muntina mit ka nei ani ti hi an thei ngilani che tan tumani chuan thaizol pasal tha te hian silai nan tin reng to ti khalo heta sela tlangwal te khan an kutle ke hi phur sakna ro
an thian te om na chin an soima chuan an ni hi hreom tak tuarin kan dop don ani a han ti char chara chung poi tlangwal pahni te po chu an hoi buai hle a chuti maya man chu an han ni ta chu makan ti hle maya angai na tak po an hre thiam lo hle ani phan mar han tum viu ma sela hun pek an ni mieu lo maya an van tuai ve ai tur po ni ma na le lal zo ku nga chuan eng tin nge mon ni hi iman chuat hei mai le atia lungsa ya chuan an samzial hingun takin han en la chi pa zial thin ti taka tuk zial hi an thiam lo nge an zial porna samaya tin chu chu thu pakhata lo ngai ta ila an thlen in nen lam ka bevek to an zia adangin ke ni lu sei ho ne ro an dang ta ni ke chau hi ring hlel kanilova pidu kimi zara liu liu ka hre chuak the ni atia lal chunui ta hakin kan chan chin thar don na nar ber ani renga sin ani khuchu han hoviu thin ma ila achang hi chuan alo tangkai vele fu tho si ni heti ani chuan atar to boka ka zem te po hi zen ve to mai sela atha tin alim mel ta vur vur hle lungsa ele lunglaya te po chu poi tlangwal an dana lama chuan an kal ve ta pasal tha than hola ngai mai chu lo omin an be se ai tak chuan ala upalova an ni ain a upahret chau don ani ti po a hriat thei mai than hola chuan kan luang pol tlangwal te chu in ti tha hle mai heti ani chuan hun danga po ka kianga intel vesel to don nia atia lungsa ya chuan pasal tha huai sen kianga ral nor chu athamun thlak dewang chu eng po ni sela an ni ho hian kan chung te min tha saka hubalak na hian telve ka duni atia than hola chuan ani take kan lo ngak reng to zok chia nang nge hian han dop chuak ta che atia lungsa ya chuan chu chu anawin athiam zo ka ni tia hra thiama lungla ya po chuan ka kuta lo da ta che tin poi tlangwal pakhat chu a han pan pheya thiana kan unaw te min tha saka poi kan ni lo ti vel kha chu soi buai ta lo ula ka duni email hi chiang takin ka hmuwa ka chin sia bok in thian te om na chin chumin hrilula ti chuan tu main na an tur lofanga kan tha ani mai lom ni tin amau zum chu phor chuaka poi tlangwal chuan min man chuak ta sa sa hei hi ka hrilang che lalmang luai hi phatsan tumna ka nei lova in du du chu ka chunga in ti theyang atia lunglaya chu tol hnung davin avei tuak ngut nguta pasal tha than hola po chuan lunglaya chu mel le de rulin amit meng hi ain reingam tlat lo maya ama tak po hian makati ru hle ni phir ni ma sela han en reita ka chuan lunglaya mit meng hi en rei chi ani lo ti a hre chiang hle ni lunglaya chuan amau zum chu virkual zavin avom chuak thuta chuta le poi tlangwal beng ding lam pakhat chu mau zum chuan awa hloi thlalok mai chuta abenga tanga thisen chuak po a hup bet man meu lo lunglaya chuan amau zum pakhat chu avom chuak le zoka abeng pakhat laom po chu a hloi thlale hloka muang changa pan phein thiana ka zona chekha alangai reng ka them thiam zia itaksa hian midangin an mu chun zom renga ngai lo mai thenia atilea chu poi tlangwal mita tak chuan melding ngarin poi tlangwal po chuan ain puan mai ngai don ani tia hra thiam mai ama ding chu han en thua poin mi pa ngai aya chungnung ani tia hra chiang hlea poi tlangwal chuan thinglun mar lamdaya an om mek puk pakhatanom kan vain somli kan ni pasal tha lungkhu na tel vea intan chuan beimi ni lo atia lunglaya chuan lungsaya chem chu dila lungsaya po chuan lo pethuain pakhat la himdam hna a chem chu pe chuta aphuar na chu phel zui molin ichiana hian tu nga kani hanen sin sela in pasal tha chu ka hnelo ilaring chewani le ingai dan dan ni tese tin zolbuk pon lama chuan achua puita zolbuk tuala chuan dingka khain
poi tlangwal po chu minamai lo takani nge yang ti apian zia chuan a hriat thei mai san lama la ni se lunglaya chu a chen thua ome lunglaya chuan khaile inun kho chua theina tur ka ngai tu sak chani ichema khan inun na ain ngatani ti theng hin su atia poi tlangwal nia an hriat po chu lo nui ta vurin thiana i thua chuan i ding hetang mo katha nuwa che an ni ho hian min bei thut lovang ti tunga soi thei atia lunglaya chuan hey ka phir pui ka u om vea ani hian ka thu tiam chu ti hlotling nge atia chuta beng nei to lovakha lo tong chuakin tlangwal iti lo top turi ti ni i mami hi hra chiang ni la i thian te om lai le i ar pachan chan lai hian i thopur hau lovang le atia lunglaya chuan mei che an chang mai tong reng lo khan min han ma chon ta che atia chuta le poi tlangwal chu kun hiam zavin vut chu a han thama chuta akut chu a thap thata mo tia a chem chu nget takina huma muang changa in nai phei zelin an han in ve ta nga la lunglaya chu dok chuak thutin poi tlangwal po chuan a chem chu rang takin avai chuak nga la ni maselani aya cherang zok anom tlat mai aban vai chuan alam chu leya atlat tolin aban veilam po chu alo phar kak deuh nge ni don ni leya bok chuan atlat hlatol mai pasal tha than hola chuan amit chu nuai zui nakin athil mu mek chu oi har ati hle mai ain vereng sia engtin nge he tlangwal hian poi tlangwal ban pani hi alo sa thlak man ti chu zona lian to tak atling nge yang le lunglaya chuan chem hum na tur i nei ta silofa engtin nge nia a han tia poi tlangwal chuan poi pasal tha lung khun naw dar khun kani e kalu hi han la ta che atita than hola chumeng bial kokin nang hidar khun chini tak zetamo atia akianga mi chuan ni e pasal tha lung khun chuan phuba lange yang atia than hola chuan lung khun a in dar khun hi atuana rangjok anti ka hreto thina heila kan luang pol tlangwal hian chet po a chet ve main aban pani atan sak mana in pasal tha lung khun chuan phuba alak chuila ring chewamo atia poi tlangwal chuan nuailam chu abi tangura lungsaya chu in rol vele in kan du ber kan hreto hetiang in hliam an tortir rengai lo ve pasal tha dar khun lu hi han la thuai ta che atia chuta than hola chu lo in rolin dar khun lu chu achok zoka chuta khai zuin pasal tha dar khun lu chu thaizol pasal tha than hola na la ta e tin anui zui huwa thaizol tlangwal te po chuan pasal tha than hola nge ma ding zo reng anom lo tin poi tlangwal la dam zok po chu ameng phok ang reng hlea lunglaya po chu nui sukin akal kiang maya lungsaya chuan thiana i huna thleng ve ta e tin thaizol tlangwal ten han boron mayan tum na chu alo danga hetiang in lu sei tlangwal ten chet kan thonga em ni pasal tha than hola om ve renga ani hian a mor chu bok ro se tin fing thiam tak chuan than hola mi pam ham chu a han da chung nung le ria than hola po chuan chu tlangwal lu chu chok vele in lungsaya chuan khaile marlam chu kan pan thuaya ngai tina ni chu chutiani ta ka chuan an thian te hian chin an lo ngai chang reng to dona ruam man na thatak kan siam ngai ta ni niayo tur hian mi tu emotir chuakila ti chuan mun danga tangin an om na lai chu khotual tlangwal te hian an hre chiang dona lo hual ta boxela a thamai lawang mo a han tia than hola po chuan chu bak om chuang lo fe kan chet chu thu e ngai ani chu kan poimong kha kho chu han sing phar tak te ang khai ti in lalmual lama chuan an chhota lungsaya chuan anaw chu pan phei thu in chet chu ve tu mem atia lunglaya chuan tu me poi ho hi kan chin fel tika thaizol pasal thale tlangwal te hi an vain kan met mit don nia
tu ma hi dam chu kan om tur ani lo atia lungsa ya chuan chuti ani chuan neila ya hi rang takin kir le sela kan thian te kha in ring turin lo va hril ro se poi ho ma chonin an thi ve kani an ti theinan kan thian te nen hian thaizol ho hi kan lo le chan mai don nia kan thian te omna lama thaizol ho hi karon kaltir atia neila ya po chu chuak zui ngalin lungsa ya chuan pasal tha than hola chu apan chole ta a than hola kianga thlenin lungsa ya chuan pasal tha khotual mi hanti buen ngai donem ni an khotual ania anti ni hau lova thang that an la thei tlatani thaizol ho hian ma chon ta zokula athu shima bel chung sa an ni to maya buena tura om donem ni thinglun tlangwal te hi kan mamo point ka helo atia midu am pasal tha than hola zak dek dan athiam ker mai than hola po chun chu kalo ngai tu ame kani amun la kan hre chianga mani khotual ang maya kan hriat chian ni midang in rol ve ngai lo atia chuta le than hola ngai mai chuan an thina tur thang arap per me kani ti a hre hau lo lal hne na chuan kalin lalpa keni thaizol tlangwal te kan oma kanom ve chung hi chuan lo in rol lo ula kan du ni kan theina hi en chin in du ni lom ni min han en chin ta cheu atia lal chuan chu song ati chi donam ni pal thleng thei ania poi tlangwal te hi an soi manga minamai an ni lo tlat maya kan tlangwal te nen hi an che thei hlek lovin vama chonta ula ati chi zok lovang mo atia pasal tha than hola chuan lalpa hun kan nga lo tin ke ni hi thaizol tlangwal te kan nia poi ho ma chon tur hian khodang puina kan mamo lo fe pasal tha than hola kan ti hi thei hin su he thila hi chuan I tlangwal te hian kan ti le tura rilru lo seng sela afu berin karin atia lalpo chuan iti tlat chuan ro se ni ma sela in va fim khurdon nia atita pasal tha than hola kianga chuan tlangwal pakhat lo kalin pasal tha ati chi donam ni poi tlangwal te hi minamai an nilo anti ka hretowa fim khur thula apo khotual tlangwal te hi hruai tel veila apoi view donam ni atia pasal tha than hola chuan bel chunga sa an ni to lungai na tur om lo pasal tha lung khun hi aming thang hlea keima nge hian khochunga hian alu ka hon don ani tin khochunga lu le hun tur ta chu amit thla in a han nuwa nuira ra in nula hovin huai sen an han ti tur velte anula rim hun tur te nen lam chuan amit thla alanga thinglun thir deng fanu mel tha than deng I chu amit thla lang chun zom zatin alen le huna pasal tha lung khun lu ngai mai chu han ken lu rup mai ta chu adu tarum ruma nuira ra in asuang tu na khovela chuan alo cham rei deu nge an biak na po chu alo hrelo lo tlangwal pakhat chuan soi deu nokin pasal tha kan che chu avat lo chuan khua kan tlai mai don ania atia heti mek lai hian zong china te po an tombuk lama in ring takin an lo om toa pasal tha than hola le anau te ho hi an vain som nga chuang an lani ve poi tlangwal an man tak soina mun chu an panta poi pasal tha lung khun le anau te ho po chu an om na nga ya chuan lo om tarangin lungsa ya chuan zong china te om na lama pana lunglaya ero than hola hian a theina a mu chiang to boka lungkhun lu han la tu turin adu boka akal tel veni an be seilok ang nge chuan tlangwal pani chu an tir chuak ta pakhat chu han au talung lungin pasal tha lu sei ho chu zan in hian an in sem dar dona hun tha ni kan be thayang atia chu ati sualian beranita ni poi pasal tha chu ding ngal phatin lu sei ho chuan kan tlangwal ten man chua kani mo in ring ngal ro he mun hi puk let lama tangin chua san ngal tur atia chuta puk chu chua san ngalin than hola te lampo chuan puk chu an hual fel titi towa puk chu muang changa nai phei zelin
Puk ko tlanga than ho la chu han dingin hual be vekin nito in pe ula ti chuan in nun po kan zuama na kan tam hne lu tuk cheu a han tia tu ma chuan an sang let lo angai thalo chu phim khur tak chuan puk chung chu a han bi dak daka tu ma reng an lo om tol thin rim takin puk chung chu luta nuero athar hle ani tia sa thiam mai ti chuan puk chung chu a han bi chiang devin tu ma anom tak lafa thin rim tak hian khang mi pani khan min bumani a han ti deuh lang langa lunglai a chuan do tan soi lofang rang takin min lo zui ngal ro atia than ho la chuan engi soi na nge enge thilom zia atia lunglai a chuan no hingun takin biro an mei che po ala khu vung hi in naw te khan lu sei tongan manga poile man sanga engwanga lu sei tong mangen ni ol sam takin buman tuman iti an hriat mai lovin min hualet ma in tol chuak rang ro atia ti chuan ama po chu in sa seng ngalin lungsaya ten an lo nga na lama chuan thaizol tlangwal te chu atlan siat pui ngala ni ma sela tlan cheve mai du lo panga vel chu toy khomuangin re ni lo silaya pu khok ta dura thaizol tlangwal lulul zual te chu an thi ngala chuta ero midang te chu hril chop an ngai to lo poi tlangwal te ral hratsia lo hre to te vekan nia an din mun a chezo kani ti hretel bokin an nun kho chua theinan an tlan cheme kani chuti chung po chuan thaizol tlangwal enge moza chu an la ron that tho mai an la chol du chuang bik lofa zui zelin lunglai a chuan om zenei takin chung ho chu a hruai phei ve zel bok thaizol tlangwal somni lo liam an om to om love than hola chuan man moro kuwa kan thleng nai to nia atia a soi zo chi atia asir veilama mi chu fein aron thil tlang hroya silai puana kha kho chunga tangin a hriat phak lova kho ep mual lama thil thleng ani reitok fang an in kual zak nuwa lunglaya chu an phameu lofa beile tumna nei shan lo lungsaya te omna a nai to ti ain hrian nuwa ama aya chak jok chuan a han tlan lea relava thleng phei thuain lungsaya chuan in ring ro le a han ti fiak thaka dar zo tlangwal ral hra drual te chu in ring ngalin an man thiam tak em fei chu feili theu an han hum far hlombok uluk takin lungsaya chuan alo rema an ma atla an thelin arin omlo lunglaya chuan oi ho tu man la thilo min lo le chan zo kani a han tia lungsaya chuan chutiani chuan an zavaya mang thak tur tu man dam chuak tur ani lo an pasal thangat phei chu adam chuak tur ani lo ti in anaw chu han mel zafa lunglaya po chu lo bu mutin malam chu an thlir ta hloma pasal tha than hola chuan khonga kan luang pol pasal tha kha om tak avatlan chak em bok vemole atia an trong chu lunglaya te po chuan an hre thei towa nuiru ruin an in ring to hle bok lungsaya fei masaber chu thlok phei fu in than hola nung chi a poi tlangwal pakhat chu nung lama fei chuan a hnol phei roka athi chiang kher mai thaizol tlangwal ro than hola kianga pahni an la dama midang tu ma dam chuak anom to lo poi tlangwal te po an ron lan tak trak nuwa lungsaya chuan aban chu a han ti pirruta zawa chuta le fei chu om zenei ti hriat taka thlok phei fu in poi tlangwal te poin fei aron thlok don ani ti hrebi khek lo le mit khapkar lekin somni rual chu an tlufai ta der mai malam panaron tlan ti taka an ma an thiante an tlume kani ti hre hek lo le tin kong rupa ngai ronzo an ni bik chialova chu chuan an chet ati khortani poi pasal thalung khun chu auzui lo lavin kho chung tu mai nan thleng man tur ani lo man moro ti in anaw te ho chu ala fui ta deu defa poi tlangwal te po muang chang lova ma ronson zelin lunglaya te u naw mai baka
midang dang te chuan fein an lo thal ngal zela fei chuan silai angin thom chua ve hek lo le dar zo tlang wal te po chuan chutia atak rama fei han kho chua chu nuaman ti hlea fei pakhat an kho chu in an omna an son zela thing phen chung zelin an pen chua ma in an kalna tur a him to kemti an bi fia ma savek zel boka om zenei takalo in rem an ni na chuan ra du om lo chua tanin poi tlangwal te po chu karlova atam jok chu an tlufai ta der mai pasal thalung khun chuan tu ma malama kal to su min lo le chana ni thing phen thu ero atia asoi zo man chi atin akianga mi in sa seng ve man lo soka chuan lunglaya fe chu atlum phei ta thoya pasal thalung khunero ahim ta chi athum pathum chawan dam to ni tia hriatin chulai hmuna om reng chi ani to lo tia hria anaw te ho nena rang takin tolkir ngal tur kan thian tan thi zo to ti thei kan nei to lo ti in tlan siat tum chuan an hnung lama chuan muang chang le fim khur tak chuan an tol son ta hraya chu pasal tha than hola chuan rem chang chu ahunani ti hria in malama chuan adok chuak puata asilai chu kalpa so deuh chotin a in pei thuai bok poi pasal thalung khun chutin ko in asilai amet buak zui ta dura nima sela uluk taka hantin ko na hun anei miau lawa wangin a thel chiang ang reng hle tin pasal thalung khun kha tlan kual zakin thinga phen phei zau zawa lungsa ya chuan thaizol ho hi chu kan kuta daro lung khun kha tlan chuak tur ani lo va zui thuero atia lunglaya po chuan pasal thalung khun chu zui ngalin lungsaya chuan fei pakhat chu poi tlangwal taksa tang chuan poin than hola loading khomuang chu fei na khota anak thola fei chu tlum lu throin than hola a hoi buai ang reng hle rang tak chuan a hoi kira ana karon tlang zok fei ron kho chuak tu a han mu chiangat theizong ram huai mu ang lavani hetiang ang huna mani thian ten hliam ngayam ni ti chuai rain a thing thrizui noka chuta harsati mel fe hian chantlak kala ome atia lungsaya chuan pan phein luang pol tlangwal te ni lovin lai lung tlangwal te kan ni zoke kan om lo hlana kan khua in lo run man in mu me kani in lal le tlangwal te point an ron zui har to lo fang cheu ti paina dok chuak puata than hola lu chu chok per nolin thaizol tlangwal te chu tu ma dam chuak anom lo lunglaya chuan lungkhun chu zui ngalin lungkhunero alo tlan hlaman deuh towa lunglaya chuan nu chu bi zau zavin akalna lama chuan van nei thak takin nudangin ala chil lo hlau anu mu chu han bmm alangai lo le zela man mo taka tlan chia ti taka anhim ton kuak te po chu apehen huna chuti rualin alo le chan ve theiani ti hria in om zenei lo tak chuan aman mo em lo thu zanania khochunga chuan zanri anbar vel mek ta ome lungsaya chuan zongchin neilaya nen hian inwa zui ve mai donem ni hela khuwa thim to thil thalo zo ka thleng pal thei tlatani lal hna thulung chiat thla ka thlena hun ta atia khochung lampan chuan akal ta ngalani heti mek lai hian zongchin ale neilaya te pani po chuan lunglaya chu an zui ngala chuti rualin an man mo em lo ruang te la chu hun tina mu tur an la oma thinglun tlangwal ten chung ruang te chu an la ron chui zui mai theiani ti lungsaya khana hre chianga chu wanga pani chau zui tir ani reng bokani lunglaya po chuan anai phei zela aman mo em lo pasal thalung khunero angai tuana abuai tanak mai zui ania in shelova chuti rualin poi tlangwal somnga rual set te hi mun danga tangin an local meka
thing hlun be an tum mek lain thaizol tlangwal engemosa an lo lut vele ani ti le an pasal tha than hola tel ve ani ti an hriat khan an thian mun danga om mek ta chu thing hlun lampan thuai turin an hril khania an tlangwal atir chu hun angai tuin an lo thlena hun chhotoa zanin zanlai vela hi chuan an lo thleng nge to ang ti chu angai tu na lu tu ni pasal thangang ti taka afim khur hlea anu po chu thup ta zelin kong rupa ngai la azo tu maleka lunglaya po chuan anu chui chu uluk lutuk lova thup ani ti a thei maya ata nero chu nu chu chui harsa alani ta chuang lo apalian lula lakatranga azir chuani miu maya tin lunglaya te unau hi anpu lal suaka an chun fu kan ti don nge an fing hle maya lunglaya po hi a u lung saya ai chuan fin na konga langsar velo ma sela a u kianga a om tamboka midang te ai hi chuan rema hredai zoka thil hanti kual vel dan tur po hi athiam nal to hle ani lunglaya chuan a chui zui zela leng hon ar akuan meu chuan a thlang dewa chuan meina lutuk lovalo alting teng chu amu theita akianga pasal tha lungkhun chu ngoi rengin alo thu ani ti amu tel bok chuta lunglaya chuan pan thak maya tuma ni ma sela athul le rang hle lungkhun chu chik zokin a han ena enga mongai tu amuk takane ani ti le tu emonga ane yamati mai turin a hoi kual le thina ni tia muthiama hlo nei mela pulo puni sela chulai hmuna chuan zui thei rengani ti ain sia a chol khomuang hau lofang chutia nei in mela tial ngama chuan angai tuana ati buai devani re ro ni lo lunglaya chuan harim danga hretel tatlat mai arim hriat chu hun danga tum ni izat adu reng wang ni hau lovin alo ma chon to ani ti po a hra chuak chiang kher mai tu dangan ni lo sapui nge yani lunglaya chuan sapui rima hriat na chu a hla lovani ti a hra thiam maya chu sapui chu an omna ep chia mual lama ruang enge moza khan arila ti tramani ti a hra thiama chu ti rualin mithi to ruang chuan arila ti tram lova ama nge in a tram nem tur chu sual thluk venge atumani mel ta hle chu sapui chuan muang changin lungkhun chu apan me kani ti po mu theita lungkhun chu sapui kuta anu chia mai don nge ti chu angai tuana alo lut zuta thil digni na hre theilo ama nge in dik takin amma chonaga athatani chuan atha ani maya sapui chu in rol turin adu talo ni inalang lungkhun la chuan angai tuana aseng thui deuh nge ni don ni sapuin tram ne mata na ve me kani ti ngai tuana chang renga hretolo sapui chu pen ni muang changin atol nuwa chuta le lunglaya chuan che ta hunani ti hria in a fei chu marzet hian a han kho dok zoka sapui po chu lo zuang manin fei chu ratum abahlatir ta thung lungkhun po chu ding mar zoka lunglaya chuan tolson thuero sapui chu ta ni in phalte ni ngot lo chuan ti in rang tak chuan a zuang thlanga la lungkhun chuan nang hian min lo zui zel ani mo ti in lunglaya chu bo phei nga la lunglaya chuan lungkhun chu lo tolson sanin a chemero alo chu sakman ta tho mai lunglaya chuan nang hi pasal thamol tak zong in phot mai ti in a dok chuak fuwa amau zum zok chu lo hum le to in sapui po chuan enge mo hriat ni don ni lungkhun zok chu azuam de utlat maya lungkhun hriam po hum to lo chu pan phein lungkhun chuan ba deuh ni hian kachem khamin pethuero man moro tin a rak teng tunga lunglaya chuan mol hle lo la chuan he sapui hi kan that dai to tur hiania hi mol zar kan zo ta ni hi ti in amau zum chu avom chuak thuaya pakhat po chu vom chuak le in sapuero azuang man ta tho mai lunglaya chuan sapui chu bo chil ngalin sapui lu a chuan a thei to pana in asat ta chor chora reilova sapui po chuan liam dang neu neu alo nei ve to bok nen
se zui tur om to lo thi phei zong ala thilo lunglai a chuan har sati takhian sapui chu pot son theita chuta lungkhun chu thodeu hloi hloin anun na chan zo chi tu chu makti mel fe hian a thlek ta vunga lungkhun hian apian pui tong ang chin dulian tong hi athiam ani ti khalo theta ila lunglai a po a chaw ve hle ni mo a thota hloi loya lungkhun cham chu lungkhun omna lama chuan the phein lungkhun chuan engtin nge ka cham khamin chu sak man jok I charang hle mai lo ti fa bokin lunglai a chuan pasal tha nang nen hian thil tum thumun kan nei mai thei thai zo le lungchuan tlangwal te hi kan mel ma ten ni nang ni ang thovin atia engma ala eilo awangin a chaw deuh nge ni don ni me chu chep al thale ri in me che kianga chuan a thungoi tarenga lungkhun chuan engai soyom zia atia lunglai a chuan lai lung tlangwal te kan nia anni hian kan khua chu runin a chan ber po poilal mang luaya run atum na konga keini khua hi nok sak ber kan ni wangani he thilai hian lamtang nilo ma ila melma kan ni ti na ni kherlo lusai khua zong zong hian lalmung luaya tha antum veklova an hovek kherlo bok chu chu ishia tanga yani ti in soizama tum le lai takin lungkhun chu avathlek pheya ni ma sela lungkhun ero alo let zoi reng to thu lunglai a chuan pan phei thuin a han en chianga pasal tha lungkhun chu sapui khan atukhum lama alo se sakman hi alo ni chu lungkhun po hian a hrechi em ti po hriat ani lo pasal tha tam zo khi chuan hliam an nei hian haideran ching khopa chu huai san ni na nga in tuar zuo ni an hlau em an hliam te po midang soi chua hun an ngai chang ram thin ani lunglai a chuan a thei angin lungkhun chu buai pui nga la ni ma sela lungkhun ero a har chuak thei mai tlat lo thum chutia boy som lai tak chuan alo buai deuh nga di don ni boy tlangwal som nga rualin an hual me kani ti renga helo re ni talo bok boy pasal tha pakhat chuan boy tong hian he tlangwal hi man nga ro ti in lungkhun chu apan phei thuaya lunglai a chuan an tong hre hek lo le a hoi buai dewa boy tlangwal ta chuan an hual khup to mai si chuti mek lain a chem da na ber ipte pui chu a om na tanga hlam khata hla a om daya lungkhun a buai puina lama alo manghil to ni chun zom zel tur